Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin vawiin Thlazing August ni 31 kum 2025 Pathian nih hian chibai kan buk thar vek cheu a, vawiinah hun tha leh hun duam tak chang theuh turin duhsakna kan hlan bawk cheu a ni e. Awle, thuthar thlirin in ngaithla teh ang. Report hmasa lama kan lo tarlan tawh rangva mual kawrte pakhata ruang tu tih hriat loh an hmuh a an chhar chu Aizawl Civil Hospital Morgue House-ah dah a ni a. Hun rei tak chhung a nihna hriat theih a nih loh hnuin nimin August ni 30 kum 2025 inrinni kan hman liam takah khan chhungkhat laina ten a ruang hi lahin niminah vek vui liam a ni. He thil thleng chungchangah hian report kan lakna in a tarlan danin Aizawl rangva mual kawrtea ruang tu tih hriat loh hmuha chhar chu hun rei tak chhung a nihna hriat a nih loh hnuah Robert Lalhmingthanga kum 38 son of Zaliana Salem veng mualpui a ni tih hriat chhuah a ni zui ta a, a latu hi a cousin a nih thu report lam hian a tarlang bawk a, tichuan a ruang hi lak a ni zui ta a ni. Zualko lamah tarlan a nih danin a thih hun hi August ni 30 kum 2025 inrinni kan hman liam tak zing lam dar riat a nih thu a tarlang a, heti lai hi thlirtu leh ngaithlatute pawn a ruang finfiah a nih hun ni awmin a lang a, hei hi kan lo ngaithiam hram hram dawn nia. Tichuan nimin August ni 30 kum 2025 inrinni chawhnu lam dar hniah khan vui liam a ni zui ta a ni. Anni hi Presbyterian Kohhran an ni bawk a ni. Awle hetianga a ruangte finfiah an awm ta leh a chhungkhat laina ten hmangaihna nena an tuam hlawm a, tiang hian thlah liam a ni ta hi thinlung takin ka lawmpui a, a thihna vanduaina a chunga lo thleng hi ka lawm tihna ni lovin chhiatna vanduaina a chunga a lo thleng ta rauh rauh a, riangvaite thlan mualah te zalh liam mai mai a awm lovin hmangaihtu chhungkhat ten a ruang an han la ta hi ka lawmpui a ni tih lai zawk kan sawi ni se a tha awm e. Awle report hmasa kan lo tarlan tawh ang khanin August ni 29 kum 2025 zirtawpni chawhnu lamah khanin Aizawl Rangva Mual BSUP thlang lawk mai kawrteah hian mi thenkhat ten ruang hi an hmu a, khawtlang hruaitute rang takin an hriattir nghal a, anni pawhin Police lam te an hriattir zui ta a ni. Report in a tarlan danin heti laia vanduaina tawk an zuk hmuh chungchangah hian amah hi kum 40 mi vel bawr ni tura ngaih a nih thu an sawi a. A hmu hmasatute hian mahni nuna la ni mai turah an ngai a, amaherawh chu khawtlang hruaitute te leh police lam ten an zir chian hnuin mahni nuna la ni lovin ram vak tu emaw heti lai hian che sual palhin tiang hian vanduaina a chungah a lo thleng ta nia a lan ber thu an sawi a. Khawtlang hruaitute kan biakna atang an sawi danin a tluk palh vel hi a ipte hnung lamin a lo bat bawk si a, a nghawngah leh a zak dawh vel bawrah a ipte hrui hian a vet bawk si a. Hetah hian unconscious in a awm ang a, vanduaina rapthlak tak a chungah a lo thleng ta nia a lan ber thu hi an sawi a ni. Theihtawp chhuain a ruang hi a nihna te finfiah tuma beih a ni a, finfiah mai theih a nih tak lo vangin Aizawl Civil Hospital Morgue House-ah dah a ni zui ta a. Tichuan nimin lamah a ruang hi finfiah niin thlamuang takin thlanmual lamah zalh a lo ni zui ta a ni. Awle hemi hi nimin lamah report te kan lo dah chhuak a. Ka tah khan comments te pawh awm neuh neuh a, finfiah a nih tawh thu te private lamah nen lam min rawn hrilh tu inawm hi kan lawm em em a, chutih rualin nizan lama video te kan siam hman ta ngang lova thlirtu leh ngaithlatu te pawh in mi hriatthiamna kan dil a ni e. Awle, nimin lama report dang kan siam hi kan ngaithla ang a, kan tawngkam hman hi nimin lama update a nih avangin vawiin inrinni tih angreng tawngkam a awm mai thei a, in mi hriatthiamna kan dil hmasa a ni e. Ni leh pakhat mi kan hriat renga a kah chungchanga Branch yma thuchhuak te a tlangpui tarlan kan tum ang a, tichuan sawi zui tul kan tih te pawh tawi tein sawi kan tum leh turah inngai teh ang. Bawngkawn Branch yma thuchhuah tarlan a nih danin Rochhingpuia kum 44 son of Haitinsanga Bawngkawn Salom venga cheng leh khawsain Lalhriat renga Siak eng kum 21 son of Lalrawngbawla Zotlang Aizawl pistol-a a kap chu pawi an tiin a thinrim thlak an tih thu an tarlang a, hetiang thil hi thleng nawn tawh lo se an tih thu an tarlang a ni. Tichuan Rochhingpuia te chhungkua hi August ni 30 kum 2025 Inrinni zanlai dar 12 ral hmaa Bawngkawn veng hi chhuahsan turin an ti a ni. A ropui khawp mai hei Bawngkawn Branch hianin hma an la rang hle mai a, nizan August ni 29 kum 2025 zirtawp nizanah hetiang chhiatna van dun a, rapthlak tak mai hi a thleng a ni a. Tichuan a tuk lawk vawiin August ni 30 kum 2025 ah emergency meeting an nei nghal tih chiang reng mai a. Tichuan zan in dar 12 ral hmain anni chhungkua hian Aizawl Bawngkawn veng hi chhuahsan nghal turin an ti ta rap mai ni. Yma hi chu a van hlu tak em. Tichuan chhuah hun tur hun tiam an siam chhunga an chhuak hman lo a nih chuan an chungah eng thil pawh thleng sela an duhthlanna a nih dawn thu an tarlang a ni. He mai bakah hian chhiatni fund kan tih ang chi te, membership fee kan tih ang chi te kha pek let an nih thu tarlan a ni bawk a ni. Tichuan Rochhingpuia hianin dan ang takin hremna hmu ngei se an tih thu an tarlang a, hei mai bakah hianin kut tuartu la hriat renga te damlohna chungchang ah hianin a enkawlna senso zawng zawng hi kut thlaktu chhungkua lam te hian tumsak se an tih thu hi tarlan tel a ni bawk a, heng hi a thuang ngiat ngiatin kan chhiar chiah lo tih min hriatsak dawn nia aw. Tichuan Bawngkawn Branch yma hian an ti ropui hle mai a, Lalhriat renga hetianga vanduaina chunga thleng hi pawi an tih tak zet thu an sawi a, hei mai bakah hian a kanna tur sum leh pai te an pek thu tarlan tel a ni bawk a ni. Awle heti lai hi comments tawi te han neih lawk kan duh a, yma hi chu a hlu thin hle mai a, hetiang tualthattu kan ti ang che bawr tih te bawraw taka khawsa leh che thin te chunga an hmalakna hi a fakawm em em thin a, kan ram leh hnam tan nu leh pa chan an chang reng a, tun thleng pawh hian an la chang niin kan hria a. Uaime te huaisen takin kan ram leh hnam damna tur leh mitin te zalen taka kan awm theihna tur atana hma la zel turin duhsakna pawh kan hlan bawk a ni. Tichuan Zotlang lam Aizawl-ah hian Local Council leh All NGO te hian thuchhuah an rawn nei ve thung ta la hriat reng a, kum 21 mi chu Rochhingpuia kum 44 mi hian a pumah na takin pistol-a a kah thu hi an tarlang a. Tichuan Lalhriatrenga hi ICU Greenwood Hospital-ah a awm thu hi tarlang tel bawkin, He pawikhawihtu Rochhingpuia hi a awmna hmasaah pawh ruihhlo met khawih avanga man leh hnawh chhuah a nih tawh thu an tarlang tel bawk a. Hetianga sualna inhnamhnawih te inhnamhnawih tawh ten Aizawl khawpui khawpui chhung a lun lai ngeia pawi rapthlak tak mai an khawih ta mai chu pawi an tih tak zet thu hi Zotlang Local Council leh ngo te hian an tarlang bawk a ni. Tichuan heng pawi khawihtu te hi an dem tak zet thu an tarlang a, pawi khawihtu chhungkua te tin pawi khawihtu ngei pawh hian hremna a phu ang tawk tak a hmuh theihna tur atan Pu Rawngbawla te chhungkua hi an thlawp tlat dawn thu thuchhuah hian an tarlang bawk a ni. Awle heng hunah te hian kan sawi tak angin VC Local Council kan tih te leh yma te tin ah ngo hrang hrang te hianin veng chhunga mite thlawp ngai ang chi te tanpuina mamawh ang chi te tanpuina kawngah te mawng a zang em em mai thin a, heti lai hi a ropui a, yma kan nei te hi Mizo mipui te pawh hian Pathian hnenah lawmthu suina chang i hre fo teh ngu tih lai te pawh kan belhchhah lawk ni ta se a tha awm e. Awle hemi chungchang hi nizan lamah te Social media platform hrang hrangah kan lo hmu tawh ang a, vawiin lamah pawh kan phak ang tawk ten report te pawh kan rawn siam ve tawh bawk a nih kha. A thin ur thlak hle mai a, Aizawl khawpui, khawpui lun lai ngatah leh nghal hetianga tual thah tumna rapthlak tak mai an thleng a, a titu lah hi sawi tak angin ruihhlo a inhnamhnawih ve tawh a, champhai lam atang pawh hnawh chhuah a lo tuar tawh kha a nia, khatiang dan leh thil pawh pawisa hauh lo maina Aizawl khawpui chhunga pawi lian tak mai an khawih zui leh hi a rapthlak em em mai ni. Tichuan report ah hian tarlan a nih danin tiang hianin a pumah hian kah sak a ni a, tichuan Greenwood Hospital lamah khan Lalhriatrenga kha kalpui nghal a ni a, tunah chuan thihpui hlauhawm khawpin awm tawh lo mahsela a dinhmun hi a tha vak lo niin report kan lakna hnuhnung chuan a tarlang a, tichuanin a pumah hianin Pistol mu hi lutin a ril te pawh a khawih niin tarlan a ni a, a hnung lamah pistol pistol mu hi a tlang ni awmin report hian a sawi bawk a ni. Awle hetiang kut an inthlak chhan te silai hmeh puah a nih chhan te hi mi tam zawk chuan a tlangpui te kan lo hre tawhin a rinawm a, report thenkhatah tarlan a nih danin Rochhingpuia hian Hriatrenga hi a hnek a, tichuanin pistol in a kap zui leh ta mai ni awm khanin tarlan a ni bawk a ni. Engpawh ni sela tun tumah hian sawi zui kan duh chu Rochhingpuia hi Eh, met avangin man a lo ni tawh a, tichuan Champhai Kanan lam pawh khan veng chhung atangin kum 2015 khan an lo hnawt chhuak tawh a ni a. Hetianga pawi lian tak mai ram leh hnam tana pawi khawihtu ina Aizawl khawpui chhungah ngei pawi rapthlak tak mai khawiin pistol an chawi leh ngam lai hi a rapthlak em em mai a. Tichuan report in a tarlan danin pistol hi license neia kawl a nih thu a tarlang a, police te hian an in lamah Ti hian zu kalin a pistol pawh hi an man sak thu an tarlang bawk a ni. Chu chu Rochhingpuia chanchin tlangpuite chu an ni a. Tah chuan ka rilru te te a lo awm chu hei kan hriat tak angin kum 2015 khanin Champhai Kanan veng atangin hnawhchhuah a lo ni tawh a, chu pawh ruihhlo met leh a kaihhnawih thil avanga man a nih vang a ni a. Tichuanin hetah hianin Rochhingpuia hian pistol hi licence neiin a kawl leh tlat lai hi rilru a zawhna lian tak mai a lo awm a. Licence silai te nei tur hianin an duh uluk em em mai a, tichuan rilru leh taksa lamah pawh hetiang silai neitute chu an hrisel thain an chak tha tur a ni a, tin chu mai bakah chuan criminal case ang chi kha nei lo an ni tur a ni bawk a. Tah chuanin hei Rochhingpuia hianin sawi tak angin ruihhloah ting hian buaina lian tak mai a lo tuarin a lo tawk tawh a, veng chhung atanga hnawhchhiah hial te pawh a lo tuar tawh a ni a, chutah chuan engtin nge pistol licence hi a neih theih tih lai hi rilru ah zawhna lian tak mai awm chu a ni a, hei kan police ten Engtin nge chhanna an pek dawn chu ka hriau lo va, mahse report kan lakna chuanin licence a nei ngei tih erawh chu chiang takin a tarlang a, chu chuan inah ngei police lam pawh hian an zuk man sak ni awmin a sawi bawk a, kan sawi tak angin tiang silai te nei tur hi chuan criminal case nei lo nih te pawh kha a ngai a, tichuanin silai nih dan kawng hrang hrang te chu ram mipui te hian a tam zawk chuan kan hre tawhin a rinawm a, self defence atang te tiang atang khanin a dil thei a tin chu mai piah lamah chuanin eng nge huan neitu lo neitu kan tih ang chi ram neitu kan tih ang chi te khan sava laka an lo an huan an thlai a him theihna tur atang khanin licence te pawh hi an dil thei tih te pawh kan hre awm e tichuanin. Report pakhat hian tuna a pistol hman ang hi cheng nuai hnih chuang zet mai ni man niin a tarlang bawk a ni a. Tichuan, tiang hian pawi lian tak mai an khawih ta a ni a. Ka rilru a zawhna lo awm ta ber zawk erawh chu engatinge criminal case nei tawhin hetiang hian pistol a kawl theih tih lai hi a ni a. Tah chuan pistol a kawl satliah mai ni lovin criminal case lo nei tawh leh veng chhung atang meuh pawh hnawh chhuah tuar tawh khan Aizawl khawpui chhungah ngei a silaiin pawi lian lutuk Pawi rapthlak lutuk an khawih zui leh ngam a ni a, heti lai hi a rapthlak tak zet zet a, ka rilru te te chuan hremna na tak mai hi a va phu tehlul em kan ti a ni. Tichuan report hian a tarlan danin tianga man a nih takah hian ih an case an charge na hi chiang takin tarlang lem lo mahsela. Tual thah tum thubuai attempt to murder case hi ziah luh a nih thu report kan lakna lam hian a tarlang a ni. Awle, engpawh ni sela kan thuneituten a chin chhuakin an la chhui chhuak dawn a, tichuan hremna pe theitute kutah chingkung takin an la hlan dawn a ni a. Hetah hian ka rilruah chuan thil tisualtute hian an phuang tawk tak hremna an hmuh ngei theihna tur atan hian ram mipuite pawh hi chak leh na zawka kan au chhuah te pawh hi a tul ta hle niin kan hria a, hma pawn kan sawi fo thin a. Hei ram mipuite hi kan au na tawk lo nge tih lai te rilruah chuan zawhna a lo awm ve mai mai thin a. Eh kan court lama kan thuneitute hian chik leh ngun takin tual a thah chhan te emaw tual thah a tum chhan te emaw khatiang chi kha chhuiin dan inhremna hrang hrang chu a pe ngei a siam hrang ngei tih chu kan hre vek mai a. Chutah chuanin ah thinrim thawh phut avanga Hei hi tualtha ta mai a ni em? Tualtha tum ta mai a ni em? Nge a hmain heng hi tum lawkin duang sa vekin tiang hian a ti zawk tih te kha an chhui dawn a ni a, chung pawh chu hremna a inang lo thliah thliah tih chu kan hre vek mai a ni. Amaherawh chu ram mipuite hianin court ah hian thutlukna te chu ti danglam lutuk thei lem lo mah ila court hianin na zawka hremna hmuh theihna tur atan te court thutlukna rang zawk ah A awm theihna tur atan te pawhin tih theih kan nei a, nawr theih kan nei ni te pawh hian kan hre ve a. A dik tak chuan kan ramah hianin hetiang case lian tak tak harsatna lo thleng thinah hian hremna kan hmuh thin ang te hi ram mipui te hian kan duh khawp lo deuh hlek niin ka hre thin a, kan vui vai deuh hlek thin ni te pawh hian kan hria a. Chutih rual chuan case hemi chungchanga roreltute tan pawh hian rorel thiam te hi a harsa ve awm ang e aw tih te pawh hi ka rilruah chuan a lang tho a, a chhan chu Dan inhremna thliar hrang thliah thliah mah sela a na ber ang chi a hremna han pek ngawt mai te chu ah kan thuneitu kan Mizo puite tan hi chuan a harsa ve awm mang e. Mahni mihring puite an nih a chu mai bakah chuan Kristian kan la ni zui a, chu mai chu a la ni lova Mizo te phei chu ah inlen pawh diat diat hnam inpawh em em mai kan la ni zui leh nghal a, heng zawng zawng ngaihtuah hianin Ah, death penalty kan tih ang chi te han inpek phei chu a harsa hle ang tih te pawh hi a rinawm ve tho mai ni. Amaherawh chu chutiang a ni chung chuanin ram mipuite, veng mipuite hian tih theih kan nei a, kan thuneitute, hremna pe theitute hian na taka an phuang tawk tak ih hremna an hmuh theihna tur atan te, tin kut tuartuten an dikna chanvo dik tak an hmuh theihna tur atana ke kan pen hi kan tih tur ve liau liau niin kan hria a ni. Tichuan engpawh ni sela tun tumah hian he thil thleng hi pawi ka ti a, Hetianga silai hmet pertu hi thinlung takin kan dem a, tin chutih rualin kut tuartu pawh Pathian khawngaihna zarah tha taka dam chhuak leh ngei turin keini channel lam chuan duhsakna kan hlan bawk a. Kan ramah hetiang tharum thawhna tenawm lutuk khi chhuak tawh lo se tih hi kan duhthusam a ni tih lai te pawh kan sawi tel bawk a. Tichuan a tawp bera kan sawi duh hlawm a chu hei kan ram chhungah hianin ih kan rilru hi dik sela, kan rilru hi ngil phawt mai sela, buaina harsatna tam tak lo thleng tur te hi chu ih eng nge Kan up dai thei ni te pawhin kan hre ve deuh hlek thin a ni. A nihna chuanin ni e kha ting khan lirthei intihpalhna vain buaina kha il chhuak ta niin an lang a. Khatah khan pakhat zawk zawk chu tlawm nghal ta zat mai sela khang buaina harsatna kha a thleng lo angem tih te ka rilruah a lang a. A nihna chuan kan intim mipa mah mah thin te pawhin kan hre ve a. Hei ih Aizawl khawpuiah te ni emaw khawi hmun hmunah emaw zanah te khawi hmunah emaw kan han tei chhuak a. Chungah chuan mipa leh mipa dar her buai khawpin kan han insu mai a, chutah chuan mitmeng thip rem rawmin kan han melh a, chutah chuan nui hmel pawh a pu lo. Enge min sut tih mitmeng taka kan han inmelh a, chaw ke ni rui ang maia kan han inmelh sen rum mai chuan thinur hi a belh chhah em em mai ni te pawh hian kan hria a. Tah chuan kan tum loh pui pui, kut inthlakna te insualna te pawh hi a thleng a, an chhia pui pui hi kan chhak chhuah phah thin ni te pawh hian kan hre ve deuh hlek a. Tah chuan ni e. Kei hi chu kan ti mai mai hei Aizawl khawpuiah te pawh mi sut her lawih chang thei ka ngah em em mai ni. Amaherawhchu chu hetiang tih palh thil thua kan sut a lo thleng nikhua nih pawhin rang takin kan kut hi hma lamah han phar deuh ila e ka tih palh lutuk han tih zat mai hianin kan sut her buai mai te lungawi vak lo mitmeng kan va hmuh pawh kha a inthlak sawt sawt mai thin a ni. Chutianga min tih palh a inngaitlawm taka kut phar chunga ka tih palh a ni e an tih chung chunga thin ur tlat hi Mizo ten kan thei meuh lo niin ka hria. Chu chu remna lo chhuahna pakhat a lo ni thin a, khatiang ka insut her buai khan mitmeng sen rem rawmin han in en let ve tak hai mai ni ila, kan tum loh lohin kut tum saruh kawl kha phawrh chhuah te pawh tul chin te pawh awm thei mai thei ni. Chung chu a nih avangin kan ramah hian heng hun harsa emaw eng thil emaw kan tawnah hianin tlawm thei kan harsat a, Ngaihdam indil mai te pawh hi kan harsat avang hianin buaina kan duh loh thil thilah hian kan inhnuk kawi ta duah mai thin ni te pawh hian kan hre ve deuh hlek a, tlawmna hian buaina tam tak ir chhuak tur hi chu a up dai thei ni tih lai te pawh hi tun tumah hian kan sawi belh teh luam ni se tha awm e.